The well swine manlai hian ramla taka hian lal pakhat hi a awma chu lal pa chuan fapa sawn pakhat a neia fanu erawh chu pakhat chauh a nei thunga lal fapa te chuan an duh a piang hi an nei thei ani deuh mai a sikula an kal ve pawh in naupang dang te nei phak lo thil tha tha an nei a an lehkha ziahna te chu rangkachak rawng alwan ngat hi ani a an inkhual te lemna thil te pawh chu khavel hmun hnatak atanga an chahluh te an ni in a tha thei em em a an farnu nei chun Eliza i pawh chuan tlak cham a nei vak bik lo milembu tha tak tak a nei a ama pawl bika an siam thutthleng mawi tawk tak fa chuan a thu a lehkhabu chu en thina anin deuh hun chuan chu thutthlengah chuan a thu awn diai thina chutianga nuam tak le hlim taka an awm lai chuan rinlo tak maiin an nu duh tak chuan a thi san ta hlo mai a nu ber thi hnu lawkah chuan lalpa chuan nupui dang a nei ve le a an nu hron chuan chung a pasal fa te chu a tir atang chuan a ngei lo sa khawp mai a tuk tina bawng hnute an in thin te le an hmeh tui tak te chu a pe phal tawh lova a aia ei tlak hlei lo thil dang te a chhawp sak thina an in fiam hlim pawh a phal ngai hek lo chawlhkar tam pawh a ral hman lo an nu hron tuna lal nu lo ni ta chuan lal ber thin lungah chuan a fa te ngeina a tu nget hman hle tawh a fa te pawh chu ngei ven pawh a ngei ven ngai tawh lo chutia a fapa te a thei hnil der tawh nia a hriat hnu chuan lal nu chuan patawka a chan tir ta veka chu nu hron sual tak chuan thlawk bo dei ro u ron kir le tawh ngai suang chu in tong thei hek lowang mi ten tuma in eng ang mi nge ini pawh an hre thei bawk hek lowang ti in an chia a hlo a an nu hron ni na dik tak chu ramhuai sual tak doi thiam ani a adu dan taka chuan chung lal fapa som pakhat te chu chaw aka chantir adu a ma se a doi thil ti theina in a tin lo awang chawin vatoka a chantir sawk ani Eliza i ero kha chu vatoka chantir ve lovin thingtlang lo nei tu ra thei tak nu pa hne na a hruaya chung thingtlang nu pa te chu ram hlataka om ra thei tak me an ni a lal nu chuan a pasal lal pa hne na chuan Eliza i chu atlan bo dei ti in a hrilh mai a ani la chuan ngei ven zui lovin a thin lunga a fa te chu a thi mia to a Eliza i chu awma nupa te chuan an fa ang tak taka en chu soilo an ti du da a chia lo chhor tak tak hian an chhora chu mai anilo in fiam na tur in khwal telem thil engma nei lova anun chu angui riai a una hmangi em te la kha mu mun pakhata ma a hmungai si lo vai khatte po a hmungai lo a khoi hmuna ma a hmungai lo shum atiru em thina remchang amu apiang hian ngokara chuan ama in aleng ve thina ni khat chu chatianga ngo chunga alen wa lai chuan pitar pakhat hi atok nol meya chu pitar chuan tun ang zing zinga te enge ngo hnuaya hian iti a iwa vela ati a Eliza i chuan pi ka unau te ka song ani ilo mimia lo mo ati a pitar chuan ka mo ho lo mai ka ti ma se ni min khan patok rual hi tuifin riat kam luya an ron in buala tuite an hlewa lalukhum hi an khum tho boka ma se chung te la chu patok mi an ni sia ati a Eliza i chuan lalukhum ang an kum theu mo avamak om ve mu ve ka chak zong tak ani anim bol na lui om na chu min ko mu thei angem atti chula pitar chuan min lama watok im bol na chu ako mu a ti chuan Eliza i chu tuipui lama chuan akal tanga la waw ko ma chuan thu in watok ho local hun chu angak ta top meya local thoi se ati em boka tlai ni tlak don trep hian Eliza i chuan hlataka patok rual ron thlok chu a hmu a an vai chuan som pakhat an ni a an la hlat lai chuan patok naran me an ni a ma se an ron hnaya thil mak tak alo omta an hmul chu atla pheu phewa waw ka ma chuan an ron dinga an vai chuan lal fapa te an lo ni vek hloma lom em in awa lal fapa te lama chuan hlim takin atlan pheya lal fapa no pang ber chuan en te u Eliza i kan farnu kha ani hi
ati a lomin an au chola chutia unau za han mu khom ta chu an lom em a an lom awang chuan an nui an tap boka hlim takin an in fiama an farnu tu tak chu hlim takin an in fiam puya Eliza i chuan an nu hron sual tak khosak zia te ati du da dan te le tuna chuan lel in atanga a hno chua a lo nei tu nu pa ne na om tak dan te a unau te ne na chuan a soya apa nge po in angai sak lo zia te chu a soi boka mor bok nan chuan ama sual wang vek phei zong ani lo wang kan nu hron sual tak hian a thua ka thu thalo tak atu ne to em wang ani a chuti ani lo se mani fanu nge ngai tha tu om su an ti a an upaber chuan ke ni nge po hi kan nu hron an chedong ama min doi kan ni vek hi watoka min chan tira ti hian chun ni sat lai zong chuan kan thloka tlai ni tlak nu a mishing anga kan lo chang le thei chau ani ti in an om dan chu a hrel ve a ti chuan anu ta te chuan Elizai chu an hne na hruai ve an rel ta a an thlo pui theinan a chuan a tur thing tuai le hrui hmangin an siama a tu zingkhwa alo vara ni a ron chua chuan chung hlel fapa te chu watoka an ron chang le a an hne na an farnu hruai an tum awang chuan a chuan a tu le an len pha a chuan an chuan tira len chu am hmuin an chel veka ti chuan an thlo pui ta a van sang tak chhumkara te an thlo puya an thlo san em awang chuan tui hrin ria ta long lian pui te po chu tui phone kara bol hlo them te tak te ang chawin an mu thei che a chutianga van sang bo ruak zau taka an thlo pui lai chuan Eliza chuan a hlau chuang lova au nau te bula om thei awang chuan alom em a khwa alo tlai lam ta zana an omatur an zonga tui fin ria tui phone kara lungpui lian pui nia an hriat long pan chuan an kalta a chuta chuan tum an tuma an tum ta a lungpui chunga chuan zan an riaka atuk zinga chuan an dan pa nga in an thlok le ta a nilenga an thlo nu chuan tlai alo nile a u nau te chuan ramnga mun zau le moi tak puk nuam tak om na puk vela pangpar le thing moi tak om na mun an pan pui ta a phai tual nim nuam taka chuan Eliza i chu amu a tui takin amu hila amu monga chuan lasi thami Morgana i alo mu a Eliza i chuan amu tir atangin Morgana i chu tu nge ani a hrenghal meya anu ta te om na lui ko mu tu Peter anga in lan kha ani ti a hria a Morgana i chuan nel om takin anui a Eliza i chuan a chan chin ngei nom lo tak te chu a hril fai ta veka Eliza i chuan tuna ka du ber mei chu kan tra te nun na chung thu hi ani mishing pa nga ya an lo om le theina tan chuan engpo ti saka huam ani ati a lasi Morgana i chuan i huai san le ri ro that na chawin chu ti thei ani ang he an chelak atanga an chhuwa theina tur hi chu ikuta om ani kalokal le zen man to in kating lova kanin mu le to lo takin ngun takin ka tu sai hi lo ngai thla ang che ati a Morgana i chuan ti hian ati a he in omna atanga hlavak lova son pu ko oma chu thlan mual ani a chuta chuan kang thai an towa kang thai kung chu i thliak anga i thlia chuan kang thai chuan a kang thuai don che a ikut chu a thak thip thuai anga torpo a harvia ang ma se chu i tuar chuak vek tur ani ang a han ti a Eliza i chuan chu tiang hrom le kang hlai kan te po chu kanu tra te ta na tuar kani chuan lom takin ka tuar chuak mayang alo ti a Morgana i chuan kang thai kung chu i thliak anga i thlianga hnu a ida vum anga kelong in ichil don ani chutia ichil chuan hrui la sai alo nei anga chung kang thai hrui chu kor atan i phiar anga kor fual som pakhata i phiar anga chung kor chu batok ho chunga chuan iwa vor anga ti chuan an chia chu sutin alo om don ani kang thai iwa thlia atanga kang thai
zaya kor tur iphiar chung zong iphiar zo ma chu itong mia tur anilowa itong vai chuan inutra te chu an thi meyang atita a elizai chu aron har hlol meya a har vele chuan thlammual hlui omna lam chu azong ta a chuta chuan lasi khan kang thai a to ti a hril ani kha netlak ma dewin chu hun chu avatlenga puka chuan ngoi ringin aluta a chung chu hun nuam le maktak hi alo ni a pu banga chuan pat ek an lo betuara hmun tinai nim ato tlim mar boka pok chung chu eliza I chuan a hlau lova ati tur chau chu angai to a ti chuan lungkara kang thai ron to chuak chu apan ta a akut no tak chuan chung kang thai kung te chu a thliaka kang thai hling le na te chuan akut no tak chu anron kang thip tak thoi meya ma se eliza chu na ti in a che du mia lo chung kang thai kung a thlia zonga athakin aron kan apiang chuan kanutra te chan chuan ani don phat chuan heng te chu katwar dai nge tur ani tin ama le ama chu a in fui so wa adu tok a ala khoma a thlia tam tok fe nu chuan kang thai kung te chu a chap dara a kelong chuan a chil tangat ngata chutia a chil zo nu chuan la sai angin an ron oma hi nuam takin alo om ta ani ti chuan chung kang thai hrui te chu puk chunga chuan alu puya kor tur chu a phiar tan ta ngala tlai alo ni chuan vatok te khan an ron thlok ho le hloma leya an ron tum ve le chuan mihring panga ya an lo chang le a an farnu la phiar lai chu an ron bi leya enge isiam don an tia a thenin jacket min phiar sak don emni an tia an hlim dar viau mai ma se an farnu chu a rong theilo ani ti an han hriat chuan an hlim na chu a re ngal duk meya elizai o chuan anutra te na chuan thil omzia zong chu hrilvek achak ma ma se la si morgana I thu cha kha a hreng a chu wang chuan angoi lo thei si lo anutra te thi phana tur ani awang in tong ve achak le ma se angoi lo thei si lo zana po chuan anutra te chuan an kir bia lei renga ani chuan ala phiar chu chun zom zela ma se jing khwa alo war chuan anutra te chu vatoka an chang le a an thlo bo le ta diaka ani chuan ala phiar chu chun zom zela chutia la a phiar mel lai chuan hadeu taka ram chuak lo ho to torot ham ruai thom chu a hria atira chuan hlona ron luta a khur zoya sapel tu te to torot thom chu hun takin angai thlakara aron nai tial nakina chuan an ui fing bo thom te po chu a shephak te hiala eliza I chuan a kyang vela kang thai zai la hluma asiam to noi chu a khom sok a hmun him sok ani be sein puk chung ril lama lu pui dei atuma chuti lai chuan ui palian zet mei hi ngo atang chuan aron lang hlol meya a hnunga chuan ui fingdang pahnih hian an ron zui boka an hnunga chuan chu ramlal tlangwal mer thadeuh mei hi a sokora chuang hian aron lang ve a chulel chuan eliza I chu makti in a en ho meya chutiang reng anula du om le mel tha chu alamhangai si lova lalfapa chuan la sisiam so ani te a ring ruma tu eng emo a han zo thena ma se nula chuan kam khat ma in a chang lova nakina chuan te ngei na shehek lo nula chu apom na la sokora hlanga onlal in lama akal pui da dei meya eliza I chuan lal in ro pui takte pindan nuam le moi takte chu alo mithlangam to ngai lova ma se lal chu in moi taka chuan ama nge chu alo lut ta chu ani a in le a chene chu amoi em hloma laraber chuan alal ina nula tho na thok tu te na chuan anula ron hrai ho chu lel in cheina thomno anga thuam ve turin thu a pe a chu mi a hriat chuan eliza I mitui chu atlar rungat meya nikhat chu lalpa chuan eliza I chu lal in chung nisi a puk anga siam hun pakhata hian a hruaya idu hun apianga he puka hian thin donya tuman an chim boi lawang che he mun hian ama a ilo om na pukha an deu awang in ilung lem po azia om pha mai the ani lim taka iom hi kadu sakche ani ati a chu kul chunga alu achin
anui masak ber tum ani hial ang lomin anui varvara chu pukila chuan kang thai la hlum po an lo let rama chawlkar alo liama lal upa pakhat chuan Eliza ichu a thik tlat meya lalpa hne na chuan a chhezawng hlirin a soya Eliza ichu ram huai sual ani ang ti te na soya a chan chu he upa hian ama fanu chu lalber nupui atan alo du wang ani ma se lalpa chuan upa thu soi chu enga ma angai sak lova zantin hian lalpa muthil nu a Eliza ichu athowa puka khan abakal thina chuta chuan kor tur a phiar ngata atopa chuan kor paruk a phiar so ta ma se kor pasari phiar lak lo lai chuan ala hlum chu a zo tatlat meya anu ta te chu kor a phiar zo theidon lo ni in a hria a lung chhatakin a tapa in tin nge anu ta te chu ati ta kang thai kung tro na mun kha chu a hria a ma se mani le ngal in tu ma hroi tu nei lovin eng tin nge akal theiang ramlal nu chu ama mai in thlamol hlui muna akal tur ani lo ti ani boxi a doi thiam ani ngot lo chuan akal lawang local ruta po ni se lel ber chuan a hre chuak mei theia a hre chhuwa fei chuan a thin rim anga a hmangai na po bo de hial ang le chutiang chu angai to nu ma se ati tur chutilo thei ni in a in hra si lova huan lam atangin kul chung ata chu arel ru chuak ta a kang thai hmun lama chuan kalin avathliak ta a chuak ru lai chu tu ma in an hmulo emo ati a ma se ama ertu lal upa swal deuh khan alo en thlaru reng thina chu chuan a chuak lai chu alo hmulo maya lal ina atlan lut vata lalpa kumpin dan ha atlan luta lalber thuaivat hei lalnu kha atlan chuak ania mani chawa tlan chuak ani awang in atluswal ilo po alo zui vat chi ani lo mo atia ti chuan an zui ta a Eliza i chuan kang thai kung alo thliak mela chumi an han mu chuan lalber chu khongai na awang in amitui atla hiala heta chin hi chu Eliza ilaka arinna atlaniama alaka mel himpo alantir ngai talo lalpa chuan achezia chu arokin abi thlata reng a lalnu po chuan apasal mi zelo danglam ta chu a hei bik lo la a phiar lai te chuan atabru zoi zoi thina heti chung zong hian upa khan lalpa ne na chuan lalnu mel thatak mai chanchin chu a chezong hlirin a thlena atopa zong abing aritam na chu lalber po chuan adik aring ta ruma doi thiam ani nga chuan mi puin aswalna an hrama saber tur ani don lom ni mi puin adik lo na chuan gut thlak ro se ativeta a Eliza chu sakor chunga a chuan puya kotlera an kala sipaiten an zui boka ama a lalnu hnen a pangpar moi tak tak lo hlan tu te khan tu na chuan lungin an lo vom ta thunga lalnu chu athidang lek leka lalber chuan abeng bola zoi te hian ichung changa hian engmotal thiam thu sei tu inei lullo emni azuk tia Eliza chuan lu athing maya tongkam khatma acha chuak lova lalpa mel chu adur khup maya ti chuan tan in lam an panta a tan ina chuan Eliza chuan akor phia chu chunzom zel a phiar zo ma a an ti hlum mai a hlawa atang fat khop mai ni khat chu atana tukver thir ramzona hian vatok pakhat hi aron thloka an unau zinga no pangber kha ani ti a hramei a Eliza lom lutuk chu au chuak lo chau ani ma se a au chuak mai chuan anu tra te chu an thidon ti a hrele si a in sum shama chu vatok chuan nitlak ma zong chuan a pui a in bemi alawin an in oma angai nat em awang in Eliza chuan tua takin achul vela khwa alo thima vatok chu a thlok bo le ta a zan tlai to taka hian unau som pakhat hi lalber mu timin akongka bula an local kho malalber chuan alo dong songa an zing po ber chuan chanchin alo shila an farnu chanchin asoi kai don trep chuan ni aron chuak don tamei si chung ho chu wasanga watoka an changa an thlok ta deya lalpa chuan makti in athir zui vong ringota atu zinga chuan khopui lun lai tua zo la hian mipui an ron pung khom tupa hemini hi an doi thiami halhlum ni tur ani to a halhlum tura an hruai lai po chuan Eliza i chuan
ala phiar chu chhun zom zela kor som chu zo to a kor som pakhat na tur chu a korban ala zo lo deuh chau ani thina mun pana sakor ta lai lir a hnu lai po chuan a phiar zom zela hal hlum na tur hmun chu a thleng ta a thok le khata vatok som pakhat hi a chuan na tulai lira chuan an ron tum thla a an ron fu a Eliza i chuan chung vatok te chu a kor phiar sa chuan alo voma amal malin mishinga tlangwal mel thataka an lo chang zela ma se pakhat chu vatok alla ni ri a kor phiar zo man ri lo khan vatok no pangber chu awa vom ve a an no pangber po chu mishinga aron changa ma se a korban la phiar zo chial lo ani awang khan ano pangber ban veilam chu vatok thla ang mai awar alo la ni zui tatlat mai Eliza i chuan tuna chuan katong ve theita doi chu suit in om ta a in him ta ati chu la lom takin anuta te chu apoma mipui chu an ngoi thopa lel ber chu amit meya in tin takti ang moti in angai chang thopa atopa chuan lel ber chuan mong chang Eliza i chu apana thil om dan chu hrethiam ta atong theilo chante a hriat phei chuan a khongai zual sawa a u naute a mangai zia a hriat chian em awang chuan angai sang boka ama ertu te chu an lo zakta a mipui ero chuan thil om zia an hriat chuan an fakin an ngai sanga a mel a that awang le al ru that awang chuan an lel nu atan an it ta em zoka Eliza i chu ro pui takin anupui atan anei ta a anutra te po chu alal ina chuan a chen tir ve ta ngal hlim tak le in ngei dial dialin an oma rama chuan ro an rela mipui po in nuam an ti em ani atop ta